supermodel ni thin gebi chuan hun thol ama mo wangin nun bul tran that nan thingtlanga awm dona a manager denan abung ruwa lo thiar lu pui me kani a chen na tur hi dil kama omni in mun nuam takania she tak chungin gebi hian anun hlui kalsana siam that vek nan manatum den chu phone a client dang nina in aron bia anin biak zo chuan gebi hna khopuya kalet le nga langai naktu ka karon kir le don dia atia gebin nui chungin keima om ka du lawasin halo ti vela helai mun ral muang taka hian om imamo ani tin lo chang dar thalang te ya gebi ain en velai chuan denan movie script pitel ve na tur ka zia hi lo chiar ro atia gebin model atanga film star ra inlet te chu antlak chiat thin thu alo soi ve thung denan voitam tak ka shil to chekha ka thu oi mai ro atilea gebin khopuya le ka duni anti chuan ka client te tan thil thaber ti hi ka duni tin den chuan akal san tani den kal nu chuan athom no te la chuakin akhai tha bathroom ma cream chi sang ada tur bok chuti lai chuan kongkhar in no dri asia a hoilet zok mai hemi nu hian living room a movie script te chu a chiar mela amuthil lai chuan kongka chu tu tenemo hanron pota pon lama tanga ron lu tum anom ni om takani hemin hu hian kongka kikri asiata wangin gebin kongkhar awahonga delivery boy jesian atlereu cha aronda jesi chuan delivery na chu part time a atho thu shilin fashion designer ni ngai atum tia soya jesi hian gebi supermodel lar tak ani wangin alo shekarani gebi chuan kongkhar khar maka jesi chu a scooterin alet ngalwang bathroom a gebi chu uluk takin ain ena a hmai chuar tur ronin rin chu khoin she omati ve deu a hmai noite kha bol hlobo ma alo om nuala a pailai ha she box si lo kati tlapalaniang ha tiril ruwa zana chuan amumanga mi pakhatin bedroom kongka aron honga lawe e minathlir reng atuka den ron kalin movie script chung changa khan enge angai dana zota gebi chuan engkim kha ka shethiam theilawani tin designer max balagana soa ledle adua ma se den chuan achi lo modeling atangin ichol chia izong lut le ngal turani lo anlo hnol mai thei che sin atia gebin balagan ka khol khan aboi lai ania min pom e mang alatifan chumi nu chuan denan heta om hi nuam itm atia gebin tie ma se thil danglam tak oma hriat na kanayani tuemon min en thlatin ka hria mal takin om maila thara wan cheng ve niang atia den chuan a ho san le ta ina lu nu chuan dokana tharawin after safe an mangai lo ti aloin ziak kala gebi chu baklengin atlan chuak le ngal de na zuya hetianga minfiam hi nuami ti emni atizek denan lekha an chiar chuan afiam thuemo atia I handwriting ani hi ti pain apelet rilru nuam lo takin gebi chu alet lea a hlauna bel cha turin lekhatea email ma kanilo ti alowin ziak le gebi chu atlan chuak lea police call antum chuan atlang thei box si lo jesi kha apun taringota inchung chu enfia velin delivery boy chuan thildang lamte chiam amu box si lo den po kha ron kir lea jesian in noi ti lo room zong zong a check vek to thu soi denan azuk enfia ve thunga ma se aruak vek box si he thil hi iziange ani lo chuan midang pu tur anom velawani atia arin lawa wangin gebi asaphat mai midang hlata ka theinan he ina hian min chen lui tira kat pha vek don ani hi atibor bor den chuan ingai ko yani kha ka thu oi top mai ro atile tlaya den chuan ni na akhola gebi bula zan hun man tur thu washil zanria kila chuak dunin anron hole chuan an rui dun hle a
anin kwal zor nu chuan denan Gebi fop thutin an che sual dun ta ni Gebi chu ain thiam lo le nu noa nina nen inin dei thin ti ka hria chu wangani kirle I man mo thin em anti vela den chuan nina bula nuama ti thu soin ma se a hmangai tak aring lova mei chedang a kop pha fo thinani Gebi chuan a first love Jimmy chanchin soi ve in leirolte an ni laya in tong an ni a vunlama natna neima se skula a thian nei chunani a chet sual pui masak ber ni in tuipui kamate an leng dun thina trum khat chu skutara anin phur lain an che suala Jimmy chuan anunna a chan pha ta ni Gebi chuan a thi hnuwa po a thlarau hian min kalsan ngai lovin ka hria min veng reng thinani atia zanlaya Gebi ron than har chuan den alo to lova a in pek ngal mol khuma amut le hnu chuan bedroom kongkhar ron in hong thuain a phu chiang kher mai cherte chu ama in aron chesona chuta mi pakhat mei chemei kapa in chei wardrobe nunga tangin aron wak chuaka Gebi pan nain alo tre na samai atuk zinga aron than har chuan den aloin hamol mola zana athil mu kha atak ang mai nangai den hena chuan karil ru ka thlake ina chen ri hi ka duani atia den chuan a kalsan Gebi chu in hnuaya achuk thlave a typewriter hluito tak lo om min muthayem iladamem min shengayem ni ti lekhate a aziak mola chumi hnu chuan nal takinain chei tharau chu bia in chelo min tiem nal kala in tirenga sin antivela chuta tharau chuan magazine khumami chu pona athe chuak deya char turin Gebi atlan chuak ngal living room a tharau chu Jimmy angin abemol mola katum angin model hlotling tak kani sin tin a chanchin a hrilvela balagan soa hian ka telvenge yangayani kabiak mol che chu min hret heyem atilea ma se are clock boxi zana chuan TV a Max Balagan an kumna aina aso tan nan thakhat lo ma se kar khat nuwa miwan neitan event ta siama phone chu ngal rok chumi hnu chuan bedroom a Jimmy abelea naktuka Maxan min mu ain tiamani inti thei takin antivela zana chuan amu thil lain Jessie thianpa Mikian tukver aron vom chena Jessian du tok turin tima se kan kom tlang nel thei chuan fashion industry a ilut ve thei don sin halo ti ve thung Gebin kongka aron honga alu tir taringot mai tlangnel taka lo komin indule hlaple ro atia Miki zurui chuan a honga a fop zawa Gebin alo namson ngal engthil nge inron ti reng anti chuan Mikian Jessie hi fashion industry a zuan lu ve aduni tina chang Gebin ka oi lo reng min mut pui du wangani tiro atia Miki chuan teulo mai ti pain Jessie chu ho turin atizuya Gebi nen chance nei ain bai seyani Jessie ho nu chuan Gebi chu a fop lea Gebin Jimmy an ko chuan makalo ti hle thuthenga bo thluin abeng thruaya ka soyangin omang che atibok chuta Miki chu aleng do ra chuata thluin Miki chuan boruak a hnek tria ma se lang theilawa chuan alo khoilet ve a dokana arek bet taran mai Miki chu rilruna takin a hotani atuka Gebi chu dil kama kalin alet le hnu chuan Jimmy nena kanin pei watangai balagan ka hmudon kha atia chumi hnu chuan meizu potin lang theilo chuan alo chem leta Gebin a hmai a khoi futa ma se thlarau chuan a kalsan ngala Gebin Jimmy tinge ka khoi du lo atiruai mai chumi hnu chuan chauka a ka thiante meeting na anron kalve don atia
chuta tharau khan coffee in a hmaya tak aron the thut chumi hnu chuan taxi driver in kongka aron kik dota a phone ribokin gebin a chang thei to thlat lo a hmaya bandage bilin den a phone call chu a chang du lova in hnuaya a chuk thlazui wardrobe hongin coat hlui to tak le amumanga mi pakhatina vua samlem kha alo oma boxa thalak hlui to tak a hmu chuak bok chhuata a thlaudar nuwa ya wardrobe an khar chu le chupa hmel chu dar thalanga aron lang zuwa ya a hlau thong le tlanchiat an tum chuan loman betin gebin do kana bo ropa lang theilo tharau chuan apong sual zui ta ni zana den kha ron kir lea gebin bandage in bela trapzoi zoi an hmu chuan enge achunga thleng hazot wat thala kha hmuin hepa hi ina hian a cheng ve rengalom atia denan thala ka hmu chuana hanzo chuan in hnuaya ti ringotin a chang den chu in hnuaya chukhlain wardrobe kha lo ruak vek toa in chunga a chho le gebi hena thala kami chu kumsom pangaliam ta a film star lar tak Michael Gaigis ani thu le meichia nga in chei thin ani ti ashila alar lain ilano panglutuka ishelo mai ani kha atibok in hi Michael a chen na thin ni in kumsom hnuwa den hian alo lei sakani gebi maya bandage an lak thlak chuan a hmaya ka ngei ti a hmuwa damdoi ina hruayatum chuta tharau khan den aron chutlu topa gebi au chuak tur ka a hup sak bok hemi hnu hian Michael Gaigis chu chera thuin aron in lana gebi hena tlan chelo tur atiin in kom hlimang miang atia achakna zong zong som khomin mita hmu thein aron in lanani Michael chuan Jimmy emomin teacher chara i thian pa chu athito keipo hian ka thi le dam ka hre chiang bik lawani atia Michael vek chuan gebinen an hring nun in anzia a hril le lar takani thina ma se actor ni achol san ve le mipuin an thei ngil chun zom ngal chu angai theilowa nangpo midang hmu theilovin omla mi ti boy ve thina ngem atia gebin rangka chak zungbuna bun chu lo mukhiaw vin ang chia do kana om a hmubok Michael chuan atira chuan hunrei tak thil thati nan man katuma ma se sual chu ka thlang ta ni midang natna thlen le anun ti hreom kluka nuam ti ka nei to lo ma se kanin to pathlenga ina hian kabiru ta ni movie script ka ziak thina midang natna thlen mi alovin he kanuna tang hian ka hnung tol thei ka ringa ka script zia tangin thatlam ka pan zel mi hmuwa in landan po kazir tela ma se iron lan chia khan keima sualom sa chu akai tho lea ngai ole turin zungbun kha anei tu hnena ka pe kir le ngai nangman lala ka thil ti theina engkim inei vekang atia gebi chuan eng mai ni lo ka ngai tuana om ve mai ni kha ka har chua huna i bole mayang alo ti ve thung Michaelan i thu soya chuan i chiang mo ka chua che i ringem ni tuna i thil ton mek hi atak vek ani theyasin ka thil zia kha chiar ro atia gebin le kha en ngal zung a hnuai bera invisible eye ti alo oma gebi inaron thlen tira tanga aum dan zong alo in ziak vekani a thil zia chu chiar zelin atop na aum lo ti a hmuwa Michaelan a thon thu top chu nangma kuta om to e ishing nun nen atia chuta gebi chu tlan chuakin de nakar mang chuan khopui lam apan ta ne denan Michael kha in chung alo fan kwal pui vela a in hlui hi leilet le adu wangani denan khonge i tombo char tina zota ina hian ko om rengalom om lo chungin atia athil soi chu denan a hrethiam lo hle gebi thalaka en wanga tuna chuan khonge aum a hreto box si lo aril ruboina are to nge a bei seyani chuti lai chuan Michaelan a thon thu ziami te kha
ama le gebi an ni tak takem ti angai tua lo ni lo poni se poyati lo kan hring nun hi inbum na le mitvai mai ani atiril ruwa gebi Jimmy nen tuipui kama anron langa an ina riak turin asom an chet sualna scooter ngei chuan an chuang duna gebin mai kala jungbun kha abun ran mai